Acha acha. Kan announcer tur chu rawn thleng tlai deuh vek a pui khawp mai. Mahse program a la zo chuang lo va hei. A kan rawn hruai hman ta ngang lo che a ni. Pui khawp. A beng bulah chuan phang vak suh. Kawi nu lo bye bye se hun kan ti tawp. Enge hei kawpui ni kawi birthday lawmna tur ar sawh chiar a pain lo siam rawh a rawn piah hei order min rawn pe siah ka tlai tlaiin kan buaipui a hei tunah hian buhfai ka thlak zeuh chiah a duain buhfai ka lo thlak tam mah mah leh nghal a buaithlak khawp mai lung sia maw hei chhungte chuan chaw min ei san tawh hun ei mek a ei pawh ka ei hman lo hei kalsan chi ni si lo a a ut vaih chuan tui lo vek dawn sia maw. Siam hmanhmawh ngai bawk si. Naupang ho hi an meng rei lo thin siah. Dar riat pelh tawh hi chuanin an mut hun a ni deuh reng tawh thin siah chuvangin tihhmin vat vat a ngai si hei buaithlak khawp mai. Hei ar sawh chiar maw surprise dawn ni tunah khuan ke kan zai zo chiah a an hlim ber ber khawp mai kawngkai kan khawng thuai ang a hei hi kan vawm lut Ne kan lut ang aw kan thawm an hre tlat luh vat a ngai hello ma'am hello ma'am maw Surprise, surprise! Birthday lu lo ma thlen kual tha der maw kan zuk kal a a bel pui kan zuk surprise a chhungah hian enge awm tunah hian a lo open dawn a ni an hawng rawh le lo hawng rawh le an lo beng aw À, hei, birthday kan lawm dawn. Tui dawn khawp mai hei. Hei. Biryani te pawh ang ve alawm mawle. A va rim pui ve. Hei cake te pawh. Um, hop pui tawh. Le, ah, pause in le. Tha deuh in aw. Um hei Nico i thian te ho maw hei a birthday lawmpui tu te an nia hei aw Moses a te aw Mawipuia te Ramtea te aw Bawihpuia te ho te hei zan inah Kawpui birthday lawmpui a hei ah chinah khan hei kan bel chawi luh chhung ami chaw chiar kha hei tunah an ei ta chiah a ni eng nge tih khan la hre chiah lo kan chawi luh lai te chuan ka chaw i chih ru aw ka tui em dawi han haw block teh ka hmuh lai ka hei video ah hian a lang dawn lo awm le haw block lo vaih khat. Tui lutuk i ti dawn nia aw. A va vat la. A tui em? Aw, chawpui. A ti mai ti. A tliak a. A va zia lo ve. Aw, ngawr aw dang a lo awm ang. Um, khawi ka lo pe ang. Um, hei. Fian thar a dawng leh ang hei hi Nikoi hi birthday nei tu nu. Chu ni umm te rem a kan unaupa fanu umm Hindi te hi thiam a nia aw ni chuai hi duh tawkin Hindi lo biak theih ka bet chak che ka thiam mumal ang si aw. Lem lai deuh khan video call in an ni lo a niam kha phone aw video a kha min lo thawn ami kha a video hindi vel a a pa Jasmine a tih vel a sawi vak kha aw kha kha thiam hi kan ti khawp a maw hindi ka thiam ve chak chiah hindi school ah hian luh ngai a ni vawi ei teuh rawh aw hei la tam sia maw eh a zah ve pawh hi ei lo hei ari kg thum kg thum kan sawh chiah sak a hei ni hi a zah ve pawn la ei lo reng a umm sasai te umm buani te aw utlani pawh kan ko tho a hei a pawh dan a dang deuh alawm tiraw thil dang koh Thil danga koh kal aiin sawh chiang koh kal chu awl deuh hlek a ni hei. A hei nuam an ti dar dar khawp mai. An pawi kan sawi lo khawp mai hei a lawmawm e. Kawkpui ei teuh rawh aw. Tihian i pa i pa kan thawn leng a maw video hi a lo hmu nga eh um um le hawp puk puk ru le um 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 oh nakin an la ngai dawn sin Nulai nih hunah te la en duh dawn a. Umm. Aw aw. Aw. Aw kan usher. Kan announcer tur hi rawn thleng ve chiah hei. A rawn tlai deuh hlek a. Kan announcer tur hi rawn thleng tlai deuh hlek a pawi khawp mai. Mahse program a la zo chuang lo va hei. A kan rawn hruai hman ta ngang lo che a ni. Pawi khawp. Min hrethiam mai dawn e, helamah kan buai kan chhang chhe ve sia maw? Ka tlawrh tlai atanga ka tlawrh hluam reng. Chaw pawh ka ei peih lo lo ang ka buai lutuk kha in lamah maw mahni ka khawih chiah. On har. A va pui teuh ve aw. A van nuam ve aw. Birthday hi nawn chi ni hi a tiraw. Naktuk zanah naktuk zanah kan nawn leh dawn mi tiraw dawnga. Birthday hi naktuk zanah nawn lei la tiraw. Umm nawn duh zawng ban phar u le. Aw a tha a tha kan nawn leh ang naktuk zanah. Aw. An nuam. Aw engtin mai tih. One one 199 one. Aw dik chiah. A khawhar thlak loh khawp mai zai. Kawngah te rawn uai nawlh nawlh mai a hei. Dawi te. Kan indaih kan indaih tlang khawp mai hei. Khawhar thlak loh khawp mai zai chu. A lawmawm hle mai. A ngawi rawh ei ei ve lawk ang aw ni umm min ei zawh san palh a min ei zawh san mai ei ve lawk ang aw kei pawh ka ei dawn a tui em tui sin a ulh ka hlau sia maw. Hei dawng a nu a nih hi hruai a nu maw hei hruai a lam peih em em mai hruai a mi piang thar tha mi hlim sang kha a nih hi hruai te a maw a nu te an zirtir hei tha bawk a kohhran lam vel tlat tur hian an pek an thian hlim atang khan an kai hruai a hei eh. Aw bye bye lawk rawh. Aw aw bye bye. Aw Jasmine ti la bye bye lawk rawh. Aw fel asin lawi lawi no te ka la lei sak. Um. Aw aw tha salute salute. Ngur aw helama hian in salute le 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 lawk a ready. Salute kha aw in ring ru aw. Ready 1 2 3 salute. Acha acha acha. A rawn uai leh tak aw. A va buai thlak chi. Min uai thlu tup tup mai hei. Aw. A rawn bei zung zung mai hei darah te rawn liam kual. A a nuam nak nak aw aw a hei Bawihpuia hi a pan a ngai tawh ngawt ang umm bye bye lawk lo apa a a pa kha aw Felasi hei ni kawi nu u chhani a nih hi umm umm ei ve dawn phawt ang. Ei zawh mai. Aw. A bel bulah chuan phang vak suh. Aw, a phan awm lo ve kha. La tam em mai. Um, ei ve phawt ang. Um. Ka birthday maw ka ti mai dawn lo keimah hian. A nuam lutuk e. Ka birthday maw keimah birthday maw ka ti zawk dawn lo le. Ni ringawt. Umm ei ve tak tak tawh tui dawn lutuk tu siam nge maw ni aw siam thiam ve reuh tih em ka inchhuang ve a ni aw a rum dan leh a nem dan kha tawk khawp ang tawh a aw eh phaiah khan thla thum vel ka zuk training ve maw. Chuan i Thailand ah ka chho leh ta thla khat ka han training leh a, chuan degree neiin ka rawn haw ta tunah hian maw a thiam ve tur chu ka nia lawm tawh maw umm puar deuhin nei dawn nia aw a ever ready ni mai aw ka inhuam reng e. Edison a pa prank ngun deuh kha maw Tisuak hi a prank nitin deuh tho hi prank a maw tih mai tur nia bum fin in har khawp a maw hei zai chu mi rawn tel pui thei a lawmawm khawp mai. Tui dawn nia aw, ka siam lai tak tawh khan kum hi ri lawk lawk mai a, thawk thei hi ka khi nge kang chu thawk kum hi. A sawh chian siam aiin a hmai khi mawm zawk a. Tel te khi rawn chho a maw e. A sawh chian siam aiin a hmai a mawm tlat. Aw inkhawm bang te an rawn haw ve zel a hei Mapuia pawh a rawn lut ve leh nawlh mai a hei an bang chiah inkhawm fel khawp mai hei hei tukar tawp lamah chuan ni pawi zawl lamah an liam thlak san leh tawh dawn a. Aw saw chiar ei hma bak ala ni bawk a tha e a saw kan ei bang hnem lutuk engmah tham kan ei lo a vai sawn a bel chawp sawn in ei dawn Mapuian a ei ve lawk ang saw chiar e khual lian pawh rawn thleng chiah ni maw. A va lawmawm ve aw i rawn i rawn tel thei dawn lo maw kan ti hman tawh lo le. Chu ni naupang program chu zo pakhat a tawh hi amah vanga hetia hun hmang hi kan nia zanin hian chuvangin han lang tam deuh rawh se. Nula tawh teuh teuh asin. Oh. Khawngaih motor i dah kawt a i rawn khalh thleng lo mi? Company motor ka rawn thar chawp nau te ho ka han motor sia maw? Welcome welcome aw e Nathan a rawn kawng lut a hei ei va ti lawmawm ve aw rawn thleng thla thei a lang pawh kan lo ngaihven ru reng tawh che maw Pu Vin Khawi lam atang nge rawn luh dawn hi kan hre thei si lo a, tukverh atang nge rawn luh dawn, ventilation atangin nge kan lo chang ru reng che a ni chin atang tawhin. Tonight very people Very good no Yes Camera tak ani hei. Oh. Camera man dik tak ani. Oh. Oh, hei hi All India Radio ani. Oh. Enge Zan in enge i thu sawi ngaihthlak te a nung tha em? Aw, a lawm awm e. A, kan lo ngaihven ru reng tawh chuan rawn ban hun maw? Kawngka tua kawtah khian vawi zan ka rawn tlan chhuang rawn ban hun nghak hlel in maw? A lawm awm e. A duh tawk leh phawt ang aw. Maw? Ngai tawh lo. A hre seng a hre seng tawh lo ang. A pa silai chah leh rawn tia hei. A pa hi sipai a nia maw? Aw silai tha pui pui bawm tih vel te an kawl hnem hriah hei chah leh rawn tia. Lo en kur mai kha. A pa in lo en kur mai khu. Apa! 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 Silai hơn lo! Phung phung hơn lo, pa! Oh! Apa tinge haw tawn? A ngaw rawh nakinah kan chah tha dawn nia umm tunah hian mi changpui rawn keng ve leh chiah a kan lo ei san a pawi khawp mai ani pawh inkhawm bang a ni a hei buai chung chungin a rawn thleng thei a rawn tel thei a lawmawm khawp mai kan kan lo insum thei tawh lo nei program kan lo tan ringawt a maw kan ei chak tawh bawk si khan nia zia lo khawp mai a aw hei kan ei ruah tawh na nia maw bel khat hi hetah hian a bel hnihna la awm a hei dek chi ah a i duh tawk ei tur la awm ang kha zam re re suh. Pasiam maw? A ka lawm e ka lawm e. Awle ka tih zawng kha zan ina Nicole birthday puala program kan hman tur chu awm mai rawh se. Viewers leh subscriber te in zavaiin bye bye.